episode thar kan en ho ma in pathian thu han ngai thale photira jakopa bung khat chang sari le chang ria ta chu tiang mi ril rubul bal nei lo a thil ti zong zonga het lo mi chuan lalpa hne na engma mu in ring su se episode masalama kan hu tong khan ancient dragon kana island dang pathum te chu east dragon island be turin an in pe vector ani kha ancient dragon kana an empress ji an chu yana thian thata kani awangin yaming chuan northern dragon tribe ne na inzomna siam chu tumlowin sawian terwala east dragon island pui chu atum ta zoka chumi nuwa medusa chu in cultivate turin yellow spring a alu ta ani chuta chuan sawian po yellow spring a achakna chu ti pun tumin a thu ti kan hmuwa a chevela in cold energy chu zoin a condense tranta sawian chu na ruin demon saint huang khon heavenly level technique chak tak pathum de chu a hriat na chunga ain zia lu to thu le an om zia tik tak po a hriat thiam to thu a soya huang khon an min zir tir dan angin he technique te hi ka hmangani chuan move chak tak ka siam chok the nge anga tia chumi nuwa sawian chuan demon saint huang khona blood essence chu ala chuak ta a master ta tur a thin ran chu a ring chunga po ala om bokani indona na satak a ma chhondona wangin blood essence chu absorb pa breakthrough ne adu ta ani mase blood essence chunga chakna om chu a hlom hlea yellow spring tui zong chu voile khata a khang ngal veka khoi hmuna po cold energy chaktak chu adar zui ngala sawian chuan thunun tumin na sat takina beya he demon saint blood essence hi ka thin sang to chung point a hlom tak zetani he tiang taka thunun harsa ani hi ka bei sei lo atia hun khoral thei kani lo tuna hian ka refine wa tangai ani atia a heavenly flame chu activate zui ngala chu chun blood essence chu a hwal vela blood essence chuan tan chu atuma ma se sawian chuan a chet nget tlat thung chu tiang atia wang chuan a taksa an na sa taka thena ma se a top san du lawa a taksa atangin energy chak tak apuak chuaka ato pachun blood essence chu a control theya absorb theita ani voile khata blood essence chunga chakna chu na sa takin apuak dharta sawian taksa atang hian energy eng chak tak aron chuaka chu chuan tur thailo khopa natna a thenani chu energy eng chak tak chu wana ain kap chuak ngala ponama abun hnaya tlang pakhata chuan poison ka le khingdin te chuan sawian chu an venga chu energy hlom tak chu an hmu chuan an hlau thong hle khingdin chuan he energy hlom tak hi young master sawian atanga lo chok ani theyangin chuki lai en fiang tia poison ka chuan sawian chu a thang kan rin phak bakina chakani kan rin angai ani atia blood essence energy chu sawian taksa atang chuan aron chho chun zum zela sawian chuan shom ti takin he energy chak takhian olsam takin 5 star dozun level chu atilum thei nge yang atia chu chakna chu hmuntina adara a hnoya yellow spring tuipo anghong telani medusa chun amitalo menga sawian hin shomna na satak atuar ti a thiam aril ruin he blood essence ka ngai tu ang ain a chak jok de ma se sawian he hi iti thenge turani atia sawian chun a thian lu ji en chan chu angai ti le apa hum hi mangai ti angai to chuaka chumia wang chun a bei dong lova energy hlom tak chu ator sun zom zela ni eng maza ta liam nu chuan zoin blood essence thil ti thena chu are tranta chu mu chuan khinglin chuan poison gas ne na ni thuma liam to energy thak danglam na chu a chak lo tel ani young master sawian cultivation hi a top to don ni ina langa tia poison kal point a zo don ni ina ring ve bok volo thata a hnoilama tang chuan energy eng chak tak dang aron chuak le a chu chuan ena chu ain cultivate zo don ti atilangani poison ka chuan i chuk wa tanga tia an chuk ngala heti lai hian energy eng hi nanidar python pale satang point chiang takina langbok clan elder te chuan makan ti hlea yellow spring a hian eng thil nge thleng eng tin nge hetiang energy in thak danglam na chak tak hi eng tin nge alolan thiam tia ma se yaming chuan chulai hmuna chuan tuma kalrem tilawin thupe khau tak alo peto ani eng zong hi an khwal zom sawian awanga ni nge yang ti chu mi zong an tha thiama chu ti ro chuan yaming le elder pathum te chuan eng chhona lam chu an en renga yaming chuan
brother sawian chuan a cultivation chu ati zo trep to ni na langa tia elder pakhat chuan yellow spring atanga ora lo chuak hi a chak hle ani sawian hian true star doseng level a thlen to i ring ematia yaming chuan a lu thinga demon sen blood essence a chak tak zetani ma se fighting sen level a star pakhat chawa ti pun po hi thil har salu tukani chu wangin ma sona tlem te po hi ro thlina lian tak ani to ang kima ni ngei kalin event dikang u tin heavenly demon phoenix tribe chung chang thu kan don te hi sawian hne na kan thria tir anga ya ni atia chu thua sei zo chon yaming le elder te chu an chuak hala yellow spring an thlen chuan I see tornado lian tak an hmuwa a khang vek ani chu call in energy le demon sen blood essence atanga lo in siam ania sawian aura an hriat vele elder te chuan makan ti hlea sawian hian one star fighting sena late stage peak athling to ti am thachiang hle late stage peak ti hi tuna chuan kan sei fia to anga dosing level a hian one star atanga 9 star thleng an oma one star dosing an thentir hian initial stage early stage a an oma chumi hnuai intermediate mid stage a om le a pathumna advanced stage late stage an ti box chu om le ani late stage hi peak kan ti thin ang kha ania entina demon sen huang khwan le sau zon kha 9 star dosing peak kan ti thina ni kha ani big chu half step do di ti point an sei thei to ani tuna hian sawian hi one star dosing initial stage atang late stage a kai ani hemizo hian 2 star dosing a breakthrough thei to ang ti chuan chulai hmuna chuan khinglin le poison gal de po an lo om to a yaming chu arong kalphaya nui chung hian heta hian in panhi hian hun rei tak in lo ngak to ni na langa tia poison gal chuan awian hi alain cultivate meka a step to ber cho om to ni na lang chum hiwa chuan a breakthrough chu atifam kim thei to anga tia chuti lai tak chuan I see tornado tang chuan energy flom tak aron puak chuak ta sawian chuan a thil ti thina zong chu a condense vek to ani zoi in a tho chuaka a thok chho rol chuan a taksa le a ka tang chuan energy chak tak alo chuaka tornado zong le a che vela avur ina ati khang zong chu a che ngal veka sawian tak sapum pui chu gold energy in a eng chuak vek bok na chuan a ma a in a let tam takin alo chak to zok ani chu chuan mu chuan poison gal le khinglin na chu an lom hle a sawian po anui chu ka a chan chu nitlem te chungin one star fighting saint late stage chu a thlen thei wang ani rang takin a thian te bula chu na kal phaya khinglin chuan yana chu a hlohlin na awang a lom pui thu a hrila poison gal pon lom pui na hlan ve bok sawian chu anui su ka milo ven him tleta wain kalome atia chuti lai chuan yanging chu nui chungin yana bula alo kal phaya brother yan tiang kumno pang taka one star fighting center late stage I thling the hi aro pui tak zetani atia sawian chuan in ngai tlom takin he hi in mi tran puina le demon sen blood essence awang chawa thleng thei kani tuba ka nangman hun danglam tak energy chak tak ne na khata yan in cultivate thena hun min pe a kalom tak zetani atia yaming chu anui do usuka katan chuan pon lammi ini lo ka una pa anga khangai to che engkim hi ita ang vakin in ro atia ahoi kwala queen medusa chu yellow spring a hian en cultivate ve me ke matia sawian chuan o tun tuma hian medusa in cultivate hi apoi mo hle a hun rei tak alam mo mai thei atia chuan sawian chuan serious deuh tak hian brother yaming heavenly demon phoenix tribe chung chang thu thar idong ematia yaming chuan o donge he thu hi tun hnai me khang kan dong chawa chu wang chuan mimal takin hriat tir tur chin karong kal hma la ni atia heavenly demon phoenix tribe te chu Eastern Dragon Island lampanin an chuak me kan ni ati sawian chu amang ang hle mea mi engzat nge kala eng tiang chial chak ni an ni atia yaming chuan an tam vak lo ma se dozun level expert tam takan neya ma se thil boy thak tak chu supreme elder pakhat le senior elder an oma an pathum hian doseng level chakna nei ve kan ni phoenix demon pathum tia hriat an ni atia an chakna in zom khom hian 3 star fight sen po an tluk theyang an jinga pani chu 1 star doseng ania pakhat chu 2 star doseng ani bokatia Eastern Dragon Island beina an inrol chuan East Dragon Island hi anti chian vek theina chan sa sang hle atia chu hria chuan sawian chuan chung fighting sen bathuk te chu a hun taka ti top angai ti a hria sawian chuan yaming chu enin chung phoenix demon pathum te chu dang turin ning pui do ne matia a ko chu ala kanga yaming chuan nui chungin sawin a ko chu a vuana ka una pa nga ngai che in thinlung takin ka pom che a ka thok top thlingin ibula bei ka du ani I rolin kan lo kalanga elder engmo zat po kan thua yang atia heaven demon phoenix tribe ain kan claim so kan I point rate tak kan dang thei thawang
Eastern Dragon Island an ti buai lo nan an rom han he kan ti buai sak vek tur ani atia sawian chu alom hle akuna yaming le elder ta chunga chon lom thu asoya elder pakhat chu anui de usuka kan roi tu thian thabere nia lom thu se ngai lo atia chuti lai tak chon poison gal chuan sawian hena medusa hi achung rilama ala in cultivate renga kan chhuat san vek chuan atan a himang ematia chu hriat chuan sawian chuan medusa chu angai to ta hle mea yellow spring water chuan alut ngala achunga chuan medusa chu a 7 color haven swallowing python form nen chuan cultivation chu alo la ti meka sawian chuan zoite hian Eastern Dragon Island a zian pui turin kan kaldona heavenly demon phoenix tribe kan ti to pangai ani heta hian I himna turin ven hima sil nget taka siamanga brother yaming a point a che vela veng tu tur alo da ang chuwangin hadam takin in cultivate chun zom zel thayanga tia sawian chun lungai ru tak hian a soya snake lan lalnu in awangin in song foti ka ria chaklawi du ngai lova ma se he yellow spring hi hlomina khatani in cultivate har salu tukani chuan in norli lola keima awangin himdam takin I omangai ani chuan I hlo ting ngeyang ti hi karing tat bokatia chutianga seizo chuan sawian chu hoiletin achuak ta medusa chuan achuak lai chu alo en renga sawianan angai sak tak zetani ti chu achuak ta ani aril ruin engtiglai khan nge hetiang khop hian min lo ngai tu ta ka tia thutluk na siamin he cultivation hi ka ti so ka chakle zo langai ani keima wangin sawian hi hloma ka omtip to turani lowatia chunglama chuan chhawatuma ma se chuti lai tak chuan yellow spring chung thuk taka chuan thil eng tak rong sang sanga in chopal eng moi tak chu aron langa medusa chuan makati hlea hria chian tumina pan hala yellow spring a thil hlut tak in thup ani aring he hmuna hian ka chakle zo langai ani ti in arel ruin sawian in enkol thang che atia heti la hian sawian chu yellow spring train aron chuak ta medusa ven himnan lai hmuna chuan sit bear chak tak asiam ta yaming chuan sawian hena an chua a hun to ti a hrila revak lawa chuan an vai chuan an chuak ta hemin hu hian asin chu heavenly demon phoenix tribe in dolong lian taka ain thlaka Dragon Island pathum de thlop turin an kalme kani helonga hian dosing level expert pathum an oma ani hi supreme elder Feng Huang 2-star dosing mid level a omania ani hi kun huang 1-star dosing late stage sa omania ianen an level line angani tichuan ani hi in huang 1-star dosing mid stage sa omani bok ani ho chuan thamon takin hunan hmanga wen le eile in nen nulate nen hun nuam tak an hmangani longa hian ziu feng le feng khingar tepo an omve boka an level hi alangai ani ziu feng chu alung oilo hrea achan chu long chu kalti lowin ni thum chung zet alo din to wangani chuti lai chuan an elder senior te chuan mong changin wen an ina feng khingar po apoi hrea elder senior te thel tum dik tak chu an hra thiam theilo to pa chuan ziu feng chuan ado theina chu a hlau ta thinrim takin an supreme elder Feng Huang nena an mission chu Dragon Phoenix bloodline lak le le ani thua soya Eastern Dragon Island chu kan beidon ani lom ni ma se tuna ni thuma liam to kan long hian ma ala son lo hei ka hra thiam theilo ani atia Feng Huang chuan akuta phara chia hlo song song chuan chuak hal veka ti chuan muang changin man po angai lo ti asoya von Dragon Clan te chu an ma ni le an ma ni a in dawanga mitam tak ain ti hlum hnuwa kan in rolang kan that vekanga eng kim chu kan thunun don ani atia chu thu chu hriat chuan ziu feng chuan mak ati hlea hetiang khopa za ngaina tel lo thil hi aro manang ti angai tu ngai lo kun huang le in huang te ro chu chu thlop takin an nui suka feng khingar le ziu feng te chuan za takin feng huang chu an fakta mi fing tak ni in an sei chu ta feng huang chuan ancient magical beast clan te in kara clan thil ti thena in thlauna chu thak dang lam vek a hun to ti asoya kun huang le in huang te po in an thlop hlea aro mana awangin an faka long chunga sipai te po chuan supreme elder chu mi fing tak ani ti soin an lo fak ve bok ma se chu ti lai tak chuan voile khata energy flom tak mai chu chulai hmuna chuan adhar ta long lian tak phena tang chuan sawian chu aking congrats body nen aron lang hloi maya mi zong chu an mang ang veka second khat po khoral lovin sawian chuan indo long chu directin nasatakin abeita a ahnek dar ne le mi zong chu kong sang energy na tak chuan apai dar veka Feng Huang po amang ang hlea thinrim le boy takin a au chuaka tunge ani ti le
engting e heaven demon phoenix tribe in do long chu aron be ngam ti azota sawian chuan rum zethian heaven demon phoenix tribe chu a mel ma ani thuin a changa chu thur se chun in huang chuan thin rim zethian sawian chu be tumin apan ngala ma se sawian chuan punks na tak pe in alo nekleta be dong lawin in huang chuan a be som le ngala sawian a body lian chet chu ti thia ta tuma ma se a be na chuan omzia pakhat ma nei lo sawian chuan in huang chu akut panin a ben chila amana apia lama lungpui lian taka chuan apaya chuti lai tak chuan kun huang chu arang cha chok ve ngala ani hi sawian a level pui ani heaven in art devouring technique chu activate a sawian chu a technique panga dolbo mak chu atuma alama a hi pa sawian chuan kun huang chu fireball technique chak tak mangin a beile ta chu beina wang chuan an pia meteorite po chu a chedar ne hle kun huang chu makti takin a hnung tol angai ta ani chuan late stage dosing ve thawani sia engting he pa hian hetiang technique la om tak hi anei thei ti asoya amang ang hle chumi hnuwa elder ta chu an van an kal khoma feng huang chuan an ma ni ron pe tu hi tungi ani le engwain nge arom mana ti chetura aron lan thut ti chu ala tha thiam theilo fenkingar point sawen ani ti asha theilova hepa 1 star 5 cent thil ti thinen hi tungi ni thiang ti angai tua heti la hian ziu feng chuan mi zongjong chu hnung tol turin signal a pe a sawen chu be ho turin formation siam turin a signal a ma se voi le khata hnunga portal ain honga pozon gal chu aron chuak ta ziu feng chu a be ngala chu ti ro chun khingling aron lang zui ve bok fenkingar ne chon ain be zui ve ngal boka tuna hian poison gal le khinglin te hi 9 star dozun peak an thleng ve ve to eng chen sa nge an om ti ero chu shiat alani lo ti chuan mit khap kar lek chungin donana satak a chuak ta ma se chu ti la chon feng huang chuan ora chak danglam tak mai om ti a chuaka sawian chu ama chau ani lo ti a thiam thin rim cha thian au chuaka tu tenge an ni le engwanga bengi an ni ti hria ta phuta lan hna dang tu om chu tike som veka senior elder te po abula an kir ngal vat bok chuti lai tak chuan energy in thak dang lam na sa tak kara portal dang ain hong le ta ni dar pathon trap elder te chu an lo chuaka chu lampan chuan khinglin le poison kal te po chu an kalwata portal tang chuan yaming chu aron chuak zui heaven demon phoenix tribe te chu ama ang bokin an la nok sak hle ti asoya kum zatam tak chun anin hu to lo thua soibok athu soila chon yaming chuan a 2 star dosing late stage level ora hlom tak chu la mun zongjong a chuan a chua tira feng huangin yaming a mu chuan makti tak hian athi to nia hria thu asoya yaming chu ain cultivate line athi nian hria thu elder pani te chuan lo sei ve bok chuta feng huang chuan heaven demon phoenix tribe te chuan nine der python tribe te laka melma an nei lo ti asoya engwain nge kan kong min lo dan kan heaven demon phoenix tribe nen hian indo idu emni atia yaming chu anui suka ama chuan until tuma enroll tumna anei lo ti ina changa ma se a una pa a sawen anti thindem chu apoi hle ti a hril sawen melma apeng chu apel ma te ani thu chiang takina soya chu thuan tre chuan ziu feng le fengkingar te chu anmang ang dun hle a atopa chuan anma ni ron be tu hi tu dang ni lawin sawen ani ti an tha chuak ta sawen chu chu tiang taka thil ti the alo ni ta chu an oi theilo sawen chuan muang chang hian anin mulo na arei to thua lo soya fenkingar chuan engtin nge 1 star 5 cent late stage level ani thei ti asoi ziu feng chuan body seat wang ani nge anga lo ti a sawian chuan andu izata hetian hunrei tak nu apo an chakna chu ala pung lo tak zetani ati hei hian anni pani chu ati thin rim hle a fenkingar chuan chapau lo turina tia an laka athil ti zongjong chu alla rulet vek ton ti a hrila heti lai hian feng huang chuan ron be tu chu sawian ani ti le body seat la tu ani ti a thiam ta hunrei tak chung chu zona du to ma se tu na chuan ama nge zon ngai lowin aron in lan ti asoi sawian chuan ni jat mel za thian a chang le ta camping chu heaven demon phoenix tribe chunga alar he ni in alanga tia heaven demon phoenix tribe chu ahmel mate thlopeng tu ani thu asoi tuna po hian dragon empress phatsan tu dragon island pathum tenen tho hona thatak nei tum ti ka hria ani atia he kong hi an zo sel ni chuan an top na chu thadon lo ti chiang takin a hrila daman la duan ni chuan an trai pa let le ngal turing ati chu thua the chuan feng huang chuan tuna chuan sawian chu eastern dragon island tana be turin a local ti a thiam ti asoya ma se dragon island pathum si pai te chuan eastern dragon island chu an hual bet vek to ti in a changa
tuna hian anin hnuk dawk ani poin sawen a thlen meu chuan Eastern Dragon Island chu a chhevek to anga ti tu thu chuan sawen chu ati mang angru hle a Dragon Island pathum te chuan dona chu an tan le to em ni ang ti angai to a chu tianga hun khoral chu a hun to lo ti angai to chuaka an hena chuan tuna an tol ki lo ani chuan dan huna chuan ati boral vek don ti a thila in huang chuan sawen hena a pian ma point dochi continent chu an lo op to ti chu chapo takin a soya feng huang po chuan tuna chuan thua sei chu a tangkai to lo ti a lo sei voin hin sawen alaka an thin rim na zong zong chu a ching fel vek don ti soin in beiturin an in po sei ngala feng huang chuan kun huang le in huang te hena sawen chu beiturin atia anin yamin chu ama chon don ti a hrila chuti la chuan yamin point ma aron son ve boka kum satam tak nuwa feng huang alo chak chho zel dan chu mu adu ve thu a soya chuti la chuan kung huang le in huang te chuan sawen chu beitumin in pot sei ta an true phoenix form chu activating fight scene level expert ani thu an soya sawen chu an ti hlum nge don ti an thrila sawen chu hlauh lo zat thian anuya voina hen fight scene pahni tang dun hian alaka engi an ti the tak tak ti chu mu adu thu soin a changa in beina an tang tak tak ma chuan episode za somret a chu a top ta ani in beina le in dona tak tak chu tran chho ani don ta episode dot le minor clear sakle theu don ya